Sultana te inneih ni chu lo thlengin Nagini pawh chu inpeih tawh viau. Mahse, mo hruai tur motor a a lut chiah chu a hmelhriat loh hian rum takin a lo melh tlat. Chutah, a inrin hmain a hmui chu hnung lam atang chuan an rawn hup ta thut a. Rei lovah nikhaw hre lovin a awm ta. Pindan ruak pakhatah chuan hruai hrangin an khung ta hmak mai le. Darkar a liam pawh chuan monu hmel reng a lo lang thei ta hauh lo. A unaunu pasal chuan a makeup artist chu chanchin a va zawt vat a. Mahse ani chuan an chei zawhna a rei tawh thu leh motor pakhata a luh thu chu a lo hrilh mai si a. A mang ang chuan Sultan chu va call lehin Nagini chu a lam tawh em tih a va zawt leh a. Ani pawh chuan ai tir lo chhangin a la hmuh loh hrim hrim thuin a lo chhang leh bawk si. Chutah an mang ang chuan police hnena thlen mai chu an rel ta a. Tin, Sultan chuan media te hriat kha ka duh miah lo ania tiin a chah thlap bawk. Sultan te inah chuan inneihna rawn hmang tur te chu an rawn kal khawm tup tup tawh mai si a. Heng ho zingah hian Nagini pa pawh chu a rawn lang ve hlawl bawk a. Ani hian Nagini chanchin chu lo hre ve in mi hausa a nei dawn tih a hriat avangin rawn tlawn a tum ve a ni awm e. Mahse, a monu ber Nagini chu a bo tlat mai si. Police te chuan cctv te an han en chuan Nagini chu motor pakhata a lawn lai chu an hmu ngei a. Tihluihna ni awma a lan lo avang chuan a ruka a ngaihzawng nen an tlan bo ni turah Sultan chuan a ring ta hial a ni. Lehlamah Nagini chu lo harh chhuak ve tawhin a awmdan teh nuai chu a hrethiam lo hle a. A pasal neih ni tur ber kher a miin an kidnap ta mai chu a ngaihna a hre lo hle. Amah kidnap tute hnenah chuan zah ngaihna dilin chhuah zalen mai tur chuan dil eng ang mahse chhuah an tum hauh bawk si lo. Monu a bo tih thawm in lama mi ten an lo hriat chuan mipa dang nen a tlan bo ta ah an ngai nghal hmiah hlawm mai a. A pa nupui chuan demna thu rawn chhak chhuak hmasa berin a pa chuan a rawn chhunzawm zat. A lo haw hunah pawh rek hlawm law law ila ni mai. Min ti mual pho lutuk a tih tak tun tunah chuan a laizawn nu thinrim chu a puak keh ve ta. Kan mamawh lai chen hmeichhe dang min umsan a, mi hausa a nei dawn tih i hriat vang chauh a nih kha tunah pawh i lo kal, tiin a pa te nupa chu a hnawt chhuak nghal hmak. Nagini chungah chuan thil tha lo tak a thleng ni a hriat avang chuan a pasal hnenah chuan va zawnpui turin a ngen a. Mahse ani pawh hian midang nen an tlan bo tih cctv ah a lang reng alawm, a lo ti ve tlat bawk si. Tinge, tu pawh hian ka unaunu hi an puh chhiat tlat le, tiin a indawm kun tlawk tlawk tawp mai a ni. Chumi zan chuan Sultan chu a va kawl zan khua thak a. Sultan chuan lo chhang duh mai loin a tawp a tawpah chuan zing lamah a lo chhang ve hram a ni. Tichuan, Nagini thlavang hauhin Sultan-a hnenah chuan Nagini chu zawnpui turin a va ngen a. Chuti maia a tlan bo chu a rin loh thu va sawiin, A hmangaih che a, midang a neih chan che ka ring lo, a va ti thlawt. Amaherawh chu Sultan hian a ring zo tawh tlat lo. Cctv atangin mi motor-a a lawn lut lai a hmu chiang em atin ni. Khatiang mi bum hmang kha lo let leh mahse ka hmangaihna hi a phu tawh lo, a lo tih san hmak. Ruk bo a nih atanga ni hnih lai a liam meuh chuan Nagini pawh a chau zo ta. Khawngaihna dilin chhuah zalen mai tur chuan a dil leh thin a. In mamawh zat chu Sultan-a'n a pe mai ang cheu a tih pawh chuan sum kan duh lo tiin amah ru botu chuan a chhang mauh si. Chutah a rawn pan hnai hruau hruauin Nagini chu a khawih tan ta. Tichuan, a bo atanga ni thumnaah chuan motor atangin Nagini chu an rawn hruai chhuak ta nawlh a. An veng kawt kaiah chuan mi a ang maiin muang chang chuan a pen chhat chhat mai. Amah lo hmutute lah chuan lo deuhin an lo sawi chhe chiam chiam a, an veng ti hming chhe tu tih te hialin an ko a ni. A laizawn nu chuan rawn hmu ve vatin inchhung lamah chuan a kai lut a. Mahse, inchhung lamah chuan a laizawn nu mona te chuan an lo chilh rawn leh hrep. A taksa a lo chau tawh bawk nen, an tawngkamna tak tak te chu a zo ta lo, ni khawhri lo chuan a tlu ta tawp a. A u chuan ngaihven vatin doctor a koh sak nghal a ni. Nakinah chuan a lo harh ve ta. A u chuan hreh tak chung hian, Mi in an khawih chhia che em ni? tiin a han zawt a. Nagini chuan, Aih, khawih che lo, tiin a lo chhang hlauh. Khami ni khan misual pakhat khan khawih chhiat a han tum ngial a. Mahse a thianpa chuan rawn dangin, Kan client in khawih chhiat loh tur a tih kha a rawn ti zeuh tlat. Chu chu Nagini chuan hre karin Sultan-a hnena hrilh chu a han tum a. Mahse a u chuan thil awmzia hrilhin Sultan chuan an inkar a pawh cha vek thu chu a hrilh ta. Nagini chuan pawm har a va ti tak. A u thusawi chu a dik tak tak em tih hriat nan Sultan chu a va kawl nghat a. Mahse Sultan chuan a lo an khum hrep mai. Nang ang mi rethei te chu in mi zia pawh a bawlhhlawh nih hi tih hialin a lo tawngkhum si. Nagini thinlung chu keh sawm vek ang mai hian a na vawng vawng mai. A dam chhunga hmangaih tiamtu khan hetiang hian a ti ta mai hi a ngaithiam thei lo a ni. Mahse, mi luhlul tak a nihna angin Nagini chuan tlawm mai a tum hauh lo. Sultana office ah chuan va kal ngatin a va insawi fiah ta vek a, mahse, Sultan chuan ka ruahmanna vek a nih kha a lo ti ta mai. A hmaia a ben avang leh a chhungte thlenga a tih mualpho avang khan phuba lak duhna thinlung a lo pu daih tawh a. A patea nena an inbiak lai pawh khan a rin theih nan a thlavang kha a lo hauh der vel a ni. Ka duh vang che in ka chhungte nen kan inhauh phah a, nang chuan min bengin min ti mualpho si. Tikhan mualpho hreawmzia chu i hrethiam tawh em? a ti ta charh charh mai. Nagini chuan a awih thei lo hial. Chutah Sultan chuan a zungbun chu phih thlak sakin, Min phu reng hian i inhria em maw ni le? a la ti zui. Hetiang em em a inhmuhsitna hi Nagini hian a la tawn ngai lo avangin na a ti ngaih ngaih kher mai a. Amaherawh chu hetiang mai mai a mi tih nawmnah ni tur chuan a inphal thei tlat lo. Tihdan ngaihtuahin Sultana pi hnenah chuan a puihna a va dil ta tawp a. Sultana pi chuan a lo khawngaih ve viau. Mahse, mahni tute chungah tuin nge thil tha lo ti duh teh lul ang? Chutah an inbe lai chu Sultan chuan rawn hmu fuihin Nagini chu a rawn vau ta hrep a. Mahse, Nagini chu hmeichhe dawih zep tak a ni hauh lo. Sultana chu kai dingin, Indona chu i ṭan ta e, a tih khum sak mai. A tuk a lo nih chuan Sultana chet lak dan vel chu Nagini chuan Press Club ah puan zar a tum ta ran a. Mahse, politician tupa nge nge chuan a lo pen khalh leh ta tlat mai. A hmel chu thlalak duk dak lo tak tak a edit in tih viral ah a lo vo leh tlat. Tin, Naginin tih mualpho a tum chuan lo khap bet turin a laizawn nu pasal chu sum tam takin a lo tham sa vek bawk. Chu mai bakah a hnenah hian insawi thiamin Nagini khan ka hmangaihna ti keh chhiahin min ti mualpho a nih kha a lo ti hmak a. A u pasal lah hian a chenpui ai chuan midang daih thusawi kha a lo awih vei hmak bawk si. Hetiang a nih avang hian Nagini chuan chet lak ngaihna a hre ta lo. Sum ngah leh thil ti thei tak te lakah chuan a ni ve mai hian engmah tih theih a neih tawh tlat lo. Sultana chet lak dan hi a pi ngei pawh hian a u chuak mah mah a ti ru ve viau a. A tupa chu thiam taka biain Nagini hnenah ngaihdam dil tur chuan a hrilh ve hial. Mahse Sultan chuan, Nagini khan ka chungah thil a tisual hmasa alawm, a ti tlat si. A tan chuan hmangaihna aiin hmingthatna a hlu zawk niin a lang. Amaherawh chu Nagini lakah hnehna chu chang angin lang mah se, a awm chu a nuam tak tak thei tlat lo. A thinlung kha vang chuan a hmeichhe hmangaih ber a tihnat mai bakah amah leh amah pawh a invaw chhe tel tlat a ni. A dinhmun chu remchang a lo lak tumin a patelah chuan a fanu chu nupuiah nei mai turin a lo thlem sek a. I tet lai atanga ka enkawl Seilena che kha min rulh let nan ka fanu hi i nei ngai, a ti mauh mai. Duh lo viau mah se a hmain a pate tan mualphona an lo thlen vel tawh bawk si nen a thu chu a awih lo ngam tawh lo. Tichuan a pate fanu nen chuan an innei ta. Mahse an inneih zanah pawh chuan mopa ber chu a rui tlat mai. A thianpa chuan rawn hauin, Nagini rilru i tihnat sak kha ila inchhir ang mawle, a ti a. Mahse Sultan chu a inti luhlul lui tlat. Engah mah ka ngai lo, tiin a finfiah nan Nagini chu voice message va thawnin ka hua che a va ti ringawt a. Nagini chuan hetiang mipa laka a thinlung a lo hlan hman kha mawl a inti hle. Sultan chu a thianpa chuan intiharh tura hrilh hnuin an khum lamah chuan a va hruai phei ta a. Khuma a nupui thar lo awm chu Nagini maw tiin a hmangaih zia chu a hrilh ta chiam mai. Mahse, a nupui thar nui hmel chuan engkim a rawn thlak danglam vek. Nagini ni loin a ka zin lek chu a lo ni si. Nagini pawh chuan Sultan chu haw viau mahse, nupui dang a neih san meuh chuan a na ve hle mai a. A u chuan theihnghilh tur a lo nawrin, A ni ang mipa rilru chhe lutuk kha nat nan hmang reng reng suh tiin intipau khauh turin a lo fuih bawk a ni. Nagini u pasal chuan an chhungkua chu nun bul tan thatpui turin khaw dangah a pempui ta daih a. Mahse, a inthar lei chu Sultan-a'n a thamna pawisa khan a lo lei tih Nagini chuan a hre chhuak ta tlat mai. A thiam channa thup bo na sum ngeia lei inchhungah chen chu a duh ta hauh lo. Mahse la a u chuan chhuak lo tura ngenin a chhuak a nih chuan intih hlumah hial a vo ta si a. A tan chuan lungawi lo chungah awm lui a ngai ta a ni. A lehlamah Sultan chu a nupui thar kiangah chuan a hlim lo hle mai a. A nupui lah chuan ho te te a bawh buai peih ropui mai si. A ning ngawih ngawih chu a ni ber e. Chuta chhapah a chhungte lah chuan a hna kalsan rihin thla hnih tal a nupui chu honeymoon hmanpui turin an lo tur sek zui. A hlim loh zia chu a pi chuan hmu thiamin, In innei fel tawh a, a nih tur ang in ni fel vek tawh. i mawhphurhna hlen rawh, tiin a fuih ve sauh sauh a. Mahse Sultan chuan a nupui chu a mil thei thlawt lo a ni e. A puitling lo si, a khirh si, nangmahni vang chauh a nei ka nih hi, tiin a chhang let a. Heta a thusawi hi a nupui chuan lo hre pahin a rawn thinrim nasa ve kher mai. Nagini kha i la ngai em ni? tiin ngeiawm tak chuan a rawn tawngkhum ta vel a. Chu veleh Sultan chuan beng her sawkin, A hming kha vawi khat pawh lam ri tawh sung che, tiin a kalsan leh hmak. Nagini lah chu a u pasal chuan bungrua ang lek a ngaiin pasal neih tir ve phet a lo tum a. Misual pawl a tel thin pakhat nen chuan inrem tir tumin hma a lo la nasa mai. A pasal tura a ruat te lam lah chuan Nagini chu langsar taka rawn hmu hniam nghal ringawtin, Nang ang mi ruk bo hnu nupui atan kan la nei duh che hi lawm viau rawh tih te chuan an tawngkhum nghal pawr pawr ringawt a ni. Amah u ngei pawh chuan mak tak maiin a thlavang chu a hauhsak lem lo a. Misual zinga tel thin pawh ni se, i thlak danglam thei em em ang tiin a la fuih sauh sauh zui. Nagini chu a rukin a tap faih faih ta ringawt mai a ni. Amaherawh chu chumi zan chuan a u chuan thil awmzia dik tak chu a hre ve ta. A pasal chuan Nagini chu misual hnenah chuan sum tam tham takin a lo hralh zawk chu a lo ni reng mai. Pasal neih tir a tum emaw a tih laiin dawt a lo hrilh lek chu niin. A nau chu misual kuta a awm chuan an ti duh dah ang a, a nunna hialin a tawrh phah thei tih hrethiamin a nau chu a chhan lo thei ta lo. Tlanbo tir dan ngaihtuah nghalin zingkarah chuan a nau chu pawisa a pe a. A pasalin a hriatpui loh a nutei inawmna chu hrilhin pan vang vang tur chuan thurawn a pe a. Engtiang pawhin i nun chu harsa mahse theihtawp chhuah tlat ang che tiin a hrilh a, unau inhmangaih tak te chu an inthen dawn ta. Engtikah nge an inhmuh leh dawn tih pawh hre loin an inkalsan chu a ngai tlat si. Mahsela Nagini a insiam sawk sawk lai chuan amah leitu misual chu a rawn kal ta tlat mai. Nagini chuan chhuan lam han siam ve mahse a pindanah chuan rawn luh chilhin rawn khawih a tum ta nghal mai si. A hnung lama a khawih fuh hmasak ber chuan misual chu a lu ah a chhu ta vak mai a. Misual chu tluin a lu tang chuan thisen a chhuak nghal bawk. Nagini hlau lutuk chu thlan chhe nghalin rail station lam chu a pan nghal a. Lahore kalna tur ticket chu katin a phili buai hle. Mahse a kal pah chuan mi pakhat Harun tih hming pu nen chuan an insu palh hlauh mai. Nagini hmelthatna chuan Haruna thinlung chu a hneh leh nghal chawt niin a lang. Biak chhunzawm a chak em avang chuan ka khup ka ti na tlat mai a han ti kual vel a. Mahse Nagini chuan engah mah ngai lovin a kalsan lui hmak. In lama a u lo haw chuan misual pa chhuata lo let reng chu a rawn hmu ve ta a. A nau chungah rawng taka chet a lo tum tih a hriat phei chuan a hlauthawng zual ngei mai. Nagini chu call nghalin, Helai hmunah hian lo kir leh tum hauh sung che. Engkim ka lo ching fel vek mai ang tiin a va hrilh a. Mahse a phone hmang lai chu a pasal chuan a rawn man chiang nasa mai si. Phone chu chhuhsakin, I vuak thluk pa hi a thi a nih vaih chuan i nunna khan a tuar ve dawn a nia tiin Nagini chu a rawn vau nghal. Chumi hnu chuan a nupui chu kut thlak vak vakin a nau awmna chu a zawt a, ani lah hian a sawi duh der lo. Lehlamah Nagini phone hmang lai chu Harun chuan lo ngaithla ve rengin, He nu hi an in atangin a tlan bo a ni maw? tiin ngaihdan a nei ta a. Thingpui no chu pehin Nagini chu tihhlim hram a lo tum ve a ni. Mahse, Nagini hi hlauhthawnna hlir a khat a nih tawh avang chuan tumah a ring ngam tawh tlat lo. Amaherawh chu mak tak maiin rel a an ticket cut chu a lo inhnaih ngang mai. An thut dun ngei chu a ngai leh tlat. Nagini hian engah mah ngai duh loin a awm pangaiin awm reng mah se Harun hi chuan kawng tluana tihhlim tumin a be seuh seuh reng a. Nagini tan erawh zawng inthlah dahna chi a ni si lo. Nakinah chuan an kalna tur hmun pawh thleng ve in Nagini chuan taxi pakhat hi a lo phar ve a. Taxi driver hnenah chuan a nute address inziahna lehkha chu pe in chulai hmuna inhruai tir chu a lo tum a. Mahse, taxi driver chuan mikhual nula a ni tih a hrethiam ta tlat mai. A thianpa nen chuan din hnaih tial tialin Nagini chungah chuan thil tha lo tih an tum tih an hmelah chuan a hriat viau tawh. Nagini dinhmun chu a tha dawn tlat lo. Mahse, vaneih thlak takin Harun chu an awmna atanga hla lo te chuan a lo awm hlauh a. Nagin buaina a tawk tih rawn hrethiamin a rawn chhan vat a ni. Ani hian a taxi chuanna turah chuan thut luh tirin a kalna tur te chu a zawt a. Mahse, Nagini chuan a nutei address inziahna lehkha kha taxi driver kutah a lo hlan chhawng daih mai si. A la let ngam tawh bawk si lo. Chutiang a nih nuai avang chuan Harun chuan a lainat ta hle a, Kan inah lo lut phawt mai rawh tiin an in lamah chuan a hruai haw ta tawp mai a ni. Harun te inah chuan Nagini chu an lo duatin an lo khawngaih hlawm hle a. Haruna farnu chuan a mutna tur te kawh hmuhin Nagini pawh chu a ngaih a ngam ve ta. A rin lo ang takin Harun hi mi fel tak a lo ni reng niin a lang bawk. A tuk lamah chuan Haruna puihna in a nutei te in chu an zawng hmu thei ta hram a. Mahse a nutei te chuan a chanchin te chu an lo hriat ve vangin an lo en tleu leh nghal ringawt mai. Amaherawh chu tawngkam chhe tak tak chhak chhuah khum mah se Nagini chuan a ngaithla thang tawh lutuk tlat, rilru tih nat nana hman pawh a tum tawh lem lo a ni. A riahna atan pindan thim tak chu kawh hmuhin khum pangngai em pawh an pe phal lo a, Nagini chu a phun nawi lem lo. A chan tawkah lungawi tumin hma lam pan zel a tum zawk a ni. A u chu chanchin hrilhin a han call ve a, a u chu a pasalin kut a lo thlak nasa tih hai rual a ni lo. Mahse, harsatna karah infuih zelin eng pawh tawk se theihtawp chhuah zel tur chuan an inchah a. A awmna hian nakin hian engkim thawkin a hah thei hle mai a. Mahse, a theihtawp a chhuah chung pawh hian a chhungte chu a tilawm zo lo a ni ber e. An ei ang pawh eitir ve phal lovin thil ho te te an hau reng zel a, chhiahhlawh ai pawn a dinhmun hi a hniam a ni ber e. Nagini chuan hetiang a awm reng chu ning ta deuhin hna a zawng tan ta a, mahse a zir chin a hniam avang chuan a tling lo zel mai si. Amaherawh chu beidawng lova a zawn chhunzawm zel takah chuan media company pakhat chuan interview turin an rawn ko ta tlat mai. Mak tak maiin chu company ah chuan Haruna kha a lo thawk ve tlat mai. Nagini a hmuh veleh chuan rawn panin a kiangah chuan a rawn thu nghal a. Nagini chuan mipa hnai a awm chu nuam a tih loh avangin a kalsawn nghal hmak. Mahse, Harun chuan rawn um zuiin a kai ding a. Min hlau suh, engtin mah ka ti lo ang che. Mahse, he company hi company tha a nia, keimah vangin i lo haw mai ang tih ka hlau a, a ti ta a. An pu ber hnenah pawh Nagini chu hna pe hram turin a lo ngen ve bawk. Tichuan, Haruna sawipuina zarah te pawh a niang chu Nagini chuan hna a nei ve ta. Receptionist anga thuin a hlawh zat ve chu advance in a la nghal a, a chhungte tih lawm nan an kutah a hlan nghal bawk. Chutianga hna a nei a, a hlawh zat ve hial a lo chhun luh ve takah chuan a chhungte pawn an en dan an thlak danglam ta nghal vek a, a hma a hau reng thin kha nui sangin an be ve thei ta. Kar hnih thum training a kal hnu chuan a hna chu pangngai takin a zawm ve ta a, a thawhpuite nena an inkawm tam zel takah chuan Haruna chanchin chu a hriat belh phah lo thei lo. Ani pawh hi hmangaihna kawngah a lo vanduai ve hle lo niin bialnu hausa tak nei mahse a bialnu chuan rilru nat taka lo siamin a lo ban hmak ni tur a ni. Mahse Harun hian a rilru nat lai ber pawn mi tihhlim chu a thulh ngai chuang lo tih chu mite sawi hmaih phal hauh lo a ni thung. Hun lo liam zelin a thawk rei ve tial tial a, Nagini chuan Harun chu a ngaina ve tulh tulh tlat mai. Harun pawh chuan Nagini chu a nelin fel a ti em em a, A zunah a uai tan ta chu a ni ber e. A farnu hnenah te chuan a chanchin sawiin a fel zia te leh a inngaihtlawm zia te, sum ringawt um mi a nih loh zia te chu a sawi ve luam a. A zuna a uai tawh thu te a sawi zel takah chuan a farnu pawh chuan bawhzui tur.